Runmoy TV lo thlir tu te in zawa in chi bai le vek ule lal fak oma kan ni a tun tuma hian Mizo Grammar Society MGS mingin Mizo Tawng Zirna huanga hian hun karon mang vele don ani ole heta ka han tara nang hian tun tuma hian thubet kan sei dona tin he keima big hian tuna tang hian thubet hi karon sei chhodona ro kholna awmani lo chuan Mizo Tawng a thubet kan nei ho te ahman da na zia dan dik te kha karon sei chhodona chuwang chuan he video lo thlir tu zong te chuan ale pek zel tur te po mai nei lova lo thlir turin lo thlir tu te chu kan som chewani ole ti chuan hei heta kan muang hian thubet ti ne kan tu pui tur hi tuntum video a hi chuan azia dan tur te ahman dan tur lam kha kan sei don lova tuntum video chu a hon na angin kan mang dona Mizo Tawng a hian thubet engtenge kan nei engzat nge kan nei ti tele thubet na tho dan tlema zong te kha tuntruma kan sei tur chu ani don ani ole hei soi tawng khan kan thu pui chu thubet ti hi ani a Mizo Tawng chuan thubet ti ni maya thumala bet te po ti la a hria thiam thei ome ti chuan a sap tawng a grammar tram chuan a fix ti kha ani vel he a fix ti hi chumi tawng la kan ni ti lam kha chu kan sei man don lo fa video te sei lu tuk chuna lo ni nom thina chu wan chuan ti khan kan du tok mai nga minga khan thubet ti ni a grammar tram chuan a fix ti ani ti chuan a ming ang hian thubet ani a thumala bet ti ni a chu wan chuan kan lo chin chia tur chu thubet ani chuan ji a ran thei ani lo ni ti kha lo chin chia ta ila thumala an be nge ngai ni ti kha kan lo hre don nia ole ti chuan thubet kan ti khan sei tawang khan thumala a bet do na heng kan sei tur ho hi ti chuan thumala a be chuan a hmalama le a hnung lama a bet thrin dona ti chuan a hmalama bet chu Mizo Tawng chuan thuma bet kan ti le maya thumal hmalama bet te po han ti deuh duaila fia thema ro chu al sam zongin thuma bet kan ti maya tin heng te po hi tun ma chuan thuma bet ti te po hi an lo zia zom thina ma ro chu heng te po zia zom lo tur ani a ti chuan a grammar tram chuan thuma bet ti chu prefix ti kha ani le mai ta a ti chuan thumala khan a hmalama bet a om rualin a hnunglama bet a om bok dona chung chu thunung bet kan ti le mai ta a grammar tram chuan suffix ti kha ani le ta khang kha enakin zela po kan soi khan thuma bet thunung bet ti du alovin prefix suffix te po kan ti deuh mai the chunga chuan kan lo boilo na hming te kha lo hre ta ila prefix kan ti chuan a hmalama bet kha ni a suffix kan ti chuan a hnunglama bet ti na kha ani mai ani ti chuan heng thubet kan nei ho kan soi ma in thubet a na tho dan tlema zong han soila hriat olsam ta kan hriat thiam theina soi tawng khan thubet chu zia ran tur azia ran the ni lova thumala be nge ngai kha ani dan phung pakhat ani a ti chuan thubet chu thubet chuan aba be na thumala kha a om ze pa ngai an meaning kha hlo tir si lo khan an meaning la kalpui tho la keng tho chung si khan ani na kha a thak thina tin kan tong kama zirin nakina pokan soi chowanga thil ti tu te tin thil ti na hun ti fia tu ti chiang tu te khatiang khan tin thil an che dan phung soi fia tu anga te po khan atang thina chu na tho dan ani a entirna pakhat ta hian lotar lang ta ila thian ti hi now na ni a thil ming ani a thian ti chu ti chuan sanganen chuan kan in thian ti te sanganen chuan kan in thian ti mo sanganen chuan kan in thian a lom te ti ta ila chuta chuan in thuma bet in ti kha in thian kan vati khan kan in thian kan ti khan thil ti soina khan alo changta a he ta naw na kha thian ti chawa kha in ti hian thian friend ti kha om zia kha laken tir tho chung si khan thil ti soina khan awa chan tir ta a varpa khana chan tir ta ani chu tiang chu na tho dan ani a tiang khan nakina kan soi fia chho zelanga kan hre fia tel tura ngai la ole ti khan kha na tho dan chu ni a ti chuan tun tuma hian thubet engtenge Mizo Tawng a hian thubet engtenge kan nei ti kha lo en ho ta ila hei thubet kan ti in Mizo Tawng chaw om lova sap tawng a te po
namdang tonga te po om ve tho ni ti po khalo thetel ta ila tuma bet prefix si he ta hian ka hanzia ka hei hi en ti hi alamrik dan tur chu in ti ani in ti alamrik tur ani a thuk seilo a niama thuk tur ani chu in ti ni a ti chuan nei hemi ka soi ma hian ka soi thui ma in he ta kwal khung bracket chunga hian ti a modified form ti le tia tuma bet heta kan soi ava be in ti te in ti te heng ho hi kan tar lang tela a chan chu MLC kan hrianga Mizoram sarkarina rin tura ati tun ma tanga rin tura ati tun thleng te po a rin tura ati ani a MLC lam chuan heng ho pali hi le heta in kan soi me ka hi heng hi tuma bet angin antar langa tuma bet kan nei angin antar langa amai ro chu Mizo Grammar Society MGS lam chuan grammar atanga ulukta ka han chi ka kan han chhut kwalin heng pali ti in ti te hi chu thuma bet nilovin thumal an ni kan ti a tin heng te po hi tun tuma chung kan soi vek man lowang nakina heng zong kan soi zo nuwa emo midangrem changin emo keima vekin emo heng hi chu nakina a ran pa in video ran pa in thu bet an ni lo dan te po kha kan naron soi le tura ngai la tin video ma salama khan kan president pulo ma khan tlema zong chu soi to bokin ka hria ti chungchang bi khi chu poni sela te khan kan du tonga heng hi chu ke ni chuan thuma bet an ni lo ve kan ti a ti chuan MGS la bina thuma bet kan nei chu in ti chau hi anita ni pakhat chau thuma bet kan nei ti na ni chu ti chuan thunung bet ero chu hei kan huang hian atlar taput maya hei kan ziak nual maya hei asipel in angte ombok ta a ENT pahni te oma TA pahni te oma heng ho hi alamrik danin ang lo thung ta a kha alamrik danin ang lo vakha at thana kan chiar don ani chuan thunung bet suffix bi khi chu avai hian som hemi tel lo hian phung tel lo hian som pakua lai kan nei thunga amara chu heng hi asipelai nang thawalom kan tia pakhat anga kan chiar don chuan som panga ni thunga aza ta kha chuan eng poni sela buai thui lo ta ila ti chuan thunung bet kan nei ho wi kan chiaranga alamrik dan tur te lo chin chia ta ila a in heta in ti le thunung bet in le thuma bet in hi lamrik dan khai nang ta ni in chuan nei hi in san tir ho te pui sak tu siak na om thak zia ti te kha thunung bet kan nei ho an ni a ti chuan he ta hian kwal khung chunga vek hian hei phung ti hi kan da le boka kan tar lang le boka hei po hi MLC lam hian thunung bet angin an da a an le khabua chuan nun phung kal phung ti a phung hawa khamai ro chu ke ni lam chuan kan han chi kin heng hi chu thunung bet nilovin post position zo kan ni ti kha kan mu dan ani a chu wan chuan ke ni chuan heng hi chu thunung beta kan da tel lo boka ni ole ti khan khang ho kha thu bet a fix kan nei ho an ni a soi to ang khan thu bet ti top chu a fix ani a tuma bet chu prefix ani a thunung bet chu suffix ani a ti khan is kan du to anga soi to ang khan tum video chu a soi honna thu bet soi honna ani a video le pe ka tang chuan pathum te in mo arem chan dana zirin ti khan a man dana zia dan dikte kan soi fia chawanga ti chuan kan bel du so ka chu hei kan video masa te po kan lo soi to thumal zia dan dikte kan soi to zia shan dan te ka tiang kha formula te kan soi nual to mai ro chu atui lo tan te le anga even lo tan chuan thumal zia dan hi chu thiam te po hara tin minol puina kan thiam lo te po nin ka hri a chumi konga chuan kan dem om lu tuk lowa amai ro chu keima mi mal ngai dana chuan thu betal hi chu ziak dik theila minol pui hi chuan ziak dik theila kan tong zia dan te hi kan tong te kan ziak dik tam thei om mangi o ti ka ngai dan ani a tin abikin hei thule hlalama tui te le khabu chhuwa to te tin engeng mo ziak thin te po hian thu bet
ziak dik hlei theilo hi an la tam em mai tin kan sarkar lampang te le chanchin bu en ko tu lampang te po hian thu an ti chu ka ting reng reng khan thu bet hi an la mang dik lo na sa thin em mai chu wan chuan thu bet tal hi chu aminol puyang po hian ziak dik theila chuan kan tong zia dan dik konga hian tuna hian ma kan son le om mangeti kha kan soitel du ani ole kalome